Zomon sang bung ni na dot noi na zia khangai thak chun zomang o zomon sang a POV boipui vain chu innu ne nin bazar do nem ni kapu in min lo mu ve le min zota o pu kanu te hin man mo cheng chung bok e mani ka ti ve mai boka nu pa ni tur te hi chu in ne ngal vat hi a tha lom in lo ho huna iron pen pui do nia o ati le chuan ka she lo le kan tlai veu chuan ka ron shoi kher lo mai thei ania o a hna lama hian a buai ve lu tuka ka ti chuan ni don take engpo ni se vakal phot mai te u nei hwa chung hian ati ya khatiang anga tha mai cha kha khoya changin nge moi mu thei jok ni ati le na ero chu ka chang to lem lo ivaron thleng har em ve vin zeta ron ti tu chu ka phone kamel shop ka benga thania bengong kan lo o lo manang che ka ti chuan i soi ma chang dei to khan ka man ati chuan ka nui chua khuk lo chawani ka ron thleng ti le kol chu ka ofa reilawa anin ko chu ka thlenga engtin nge mo ani te hi ka ti do ni bialnu po nei lo ngai sak lo hian nupui ka nei mai don chu nia mai chuan ti supin anin doorbell chu ka meta kha nangi ni mo anu chuan nui sang hian min lo chhona khoya nge ka ti chuan alain siamani kha azia hi muang theilu tuka lo omro ka han ko lo ka nge ti le afanu room lama chuan kala rawala kanu le anu hi chu an phurani anin chung te chu ka en kwal dan dana ano pan lai pon anui moi ema anui sen sena kamel cha ti chu ka shalom ka hnung lama changa o ka sha chuan aron tivat ka in hera email cha po ka te ami ka en kwal vel mai ani kha ino pan lai hian I thama zo ka ni kha ka ti chuan aner na samai iman chuan kalwatiang nalam boi pui tur ka nei nualania ka ti chuan nin omlu tuk ka man reng bik lawa kalwatang ti le ka bana ron kaya ke ya po chu ka kalve mai pok zonun pui POV chupa chu ngatinge mo chanri lo le ka kai chuak ve dor tur khania alo kalve mai poka sota son kar ka da atile zeu ka chungril hi ahlim veng ani mai ka pon lam landa na thung chuan tum deuh bur angkha ka du viau na chu ka du lo chana omle ka thil ti wang buk hi nia hui ham ka tho chua khoka engthil nge I chaw de rem ni ati chuan chaw vek engkim hi kaning top ka ti le a inin pon loning lo phot mai te che ti ro min ti phei chuan ban phak phei la chuan atu khuma tak hian ka beng bulo pang mule mo kor te chu kan en kwal dan dana voi khat chau hak tur ma ni se kami padu em kha ka pasal turani boka thlan po ka thlang uluk khop mai ho thei ma se ho chu ka du miau lawa zoman sang po hian ho kha du lawa man mo su I du zong tak khathlang ro aman za ta boya ngai lo ati le chuan ka boy po ka ti lo kha ka lo ti chuan min ena I lo boy takin ka ti mai ti le oi in nya ring lo khan thlang vat jok te ka chan nu la chuan min la ti zuya chiana kan man tur ve hian min kalpui bok to pa chuan ka du zong tak chu ka mu ve sha ma loi kor tur chu avar kan thlang boka vo in tan chuan kor kan ti zo ta sham zongbun lam ve thung en turin kan kal le a zopa goldsmitha kan endona atlai ve deuh bok nen chuta motor zam na sa em bok si restaurant a kal photang u karila tam kapum toy pa hian ka tia ni don tak mo kan lo ngai to lo shim ani hi puya chona lo ti fata e nga yem ni zongbun chu en vak zo kila kanin lama kan kal donia min en zau hian ron tia tuna kan rila tam tua idule nangma khan ve en ro keni chu thil kan ei don kain kwang ko ata nge mo
tuna karila cham to a nakina ti lo ti okay kan ei don ya khatin omlo te khoya ngei du tiamin zo chuan idu chuan vakal ro kala ti sha khoya nge kan restaurant a zo kim ni ati le chuan ni bok lo mun danga kalau ti ya kan chan te chu nangma ni khan thlang zok mai te u kati ta ka chuan asit nung laman chubok nen min lan wi tet tet zui kan thleng ti le midang chun chuaka boye lo chuak te che min ti chuan iwa swal tak nupa kan ni huna phei chuan o hetiang anga min ti vai te khatia katum bu bok enge thinrim nai nei yam ni tiamin zo chuan mil rum tak kani indu na wanga in nei tur kan ni lo ti ka sha a ma se ka thuruk te hi tam ve ya khol kan ni bik lova mishing kan ni hi ka ti chuan anui chua khuk du om lutuk khatei thinrim vei bur bur khan i du om lutuka ti le ka bianga cha miron pia ya ni chu ei tur chu kan ei mol mola amak e engtinge nangni hi inin du thei zo chuan innu te ve vein anom an pompui vek chewa in ngai zong sa po ni lo ma ula innu te wang shim shim pon nu pa choi ni don thawa khwanu rem ruat dik tak in ni ngei du na ni kha min ti chuan kathil ei lai chu ka hak bor pora mang chang khan ei ro ka hnunga min lo chul sak pa hian ati ya tui ka ti le miron pe vat min ngei twa ve lu tuk hi keima zok hian nuam lo ka ti ma se anuam ru chem chem thau si in mi padu deuh khan ngai sak ve ta chi se usela nuam iti veng veng mayang in sumro ibenga sen ve kania o ka chanu in ka beng bula miron shi ruk ser ser chuan ka lai lu tuk hian ka beng te ka mai te hi sen ve ka asa hat that hian ka shechin ka chalom alang viawem ka ti chuan lang em lo we ma se in pa tur hi oi a chelo ani a ti chuan het ler su o tue mo ka shil mai tur ania ka ti ve le a tu chu mo a ti chuan shat lo der tum tlat lo mai te puyane na inin endan te ka sheve ve kania o kanui pa a kamit ko ka ti sang de bok oi analutuk kaban ka tuai pa ngala ka hoi chuak chu khai midang te chuan min lo en thup chu ni in ka zak lutuk kalvat vatang u ka puar tonia ka ti chuan mak lutuk min lo ti le to zongbun chu kan ena amoi hlom ngang mai tle mate deuh sin lam deuh chu ka thlanga kan lei fil ngal bok kapu chuan lo peng ve shim shim ro ti che ni chu a ti chuan ka kong domin ka tho chuak hala ka chanu chu bia in zanlama kan ti mai donia voin tai chu hei kapu in chu enge nge anga ya ka ti chuan engtin nge niang a ti chuan ka she to bik lo zan re ya po poi lo tun bak chu ka ti thei to don lo ania o ka ti chuan abu ve ngat ngata in lampan chuan kan kal ta diak bok kapu chu min ngai ma khop mai a noi ve fer hian abulawa thut chu karwal ngala ngai te reng mai ka tunu dwa tur hi in nei vat vat ula lo om vat vat la ka ti nia o nei hwa hwa chung hian ati ya kanui ve ya ma se oi ka zak ka zam ve deu ti hian kapu nen khan lawin komru kan han in belokang ati chuan kalro ka tunu dwa ta lo thleng to lom kapu la chuan ala ti zui kapu te hi chu ka du reuh khop mai min en ve vung vung ta ka chuan nia apoi lo hanin bual ro alum bok si ka ti ve ya ilawom theyang mo amak innu hi ingaya ni te chuan soi mai la o ma se hei kan lo ti ti nge hanin ti fel fai vat vat zok te ngai to ngai lo vania kapu ina ti le a min en vung vung in a chalom ti le in chunglama kal zui mai boka enge mo sha ni boi oi kapi ka thin zon chu ka dom wang wanga nga tinge moi en vung vung mai ni inga yim ni nge I han kal ve du ati chuan
oi kapu te chu athu tak mel ro pui si kapu kal chak lo ve ma se om dan vel kha mi pano pang ti taw ang e ma ka ti chuan kapu po nei ve hoka takina boi ithil ti chin hi ka sia aron ti thu chuan makka ti zia chu ka mela lang chiang viawin ka ring engthil mo ka ti chuan tunlai boxing khel chin na ming thang tak ming thup an ti hi ini ti ka sia lom ati chuan ka hoi kwala tak tak mo ka ti chuan a bu ve ngat ngata awa mak ve engtin ngei sha ta midang sian om lawang ti ro pu ka ban san thei mai si lawa isha sa thau chuan zan in po hian tumpui tur ka nei le a ma se zan rei la mani to mai abak chu khel to ri lawang ka ti chuan ni e in nei nai to bok si I mai te kha pemte nei thiang me alawania ati chuan ani chuan imonu tur hian min la du thau ti na em ni ka ti chuan nga tinge mo ka du lawang che o ka idoli tun laia ka du berle ka ngai san berinia anui le kur kura ka pu chu ti za thak thei e ka ti chuan nakina chuan iming takle I mai kor hi ila hlip don nia o min ti chuan ka kun dewa pu chung te chu ka du lom ma se me chia ti ka ni bok nen kalo tumpui to te hi mi pa fe kan ni bok si kanui dewa me chelaka antlom ti in sha se chuan fel tak tak hi chun om ve nga ma se aswal fal deuh ho hi in thurwalin miron zong chuak anga ti te ka ngai to chian kanu nen chawa khosa kan ni bok nen tuna po hian aru ka veng tu ka nei ringa kanu veng tlat tur po hi kanu shat mi alawin ka da to boka min lo zui ru tok hin om china ma se hei eng tin tin ni mo kanin bum thei sham zela ke po hi tun lai chu ka film khur le zwal dewa ka ti deuh do poka ni e idu phot chuan nangma ni veng turin mi ka roi sak thei che nia o ka tunu do athi tu ma hian an lo ti nat ka du lo kami ngai san ni zui ati chuan tu mo kapu mi ngai san chu ron ti tu chu kapu chu ka en vata ha dam ro ti mel hian min lo ena ka thove huai mai tun lai lar deuh hi mole kapu ina ti chuan nakina kala zon chwa chakang che zo mana na ti chuan kalo nui put puta ka du to lo mai zong du to su I mu har to e mai chu ai chuan ka tu nu nen hian in nei vat ula nu pa ni vat mai te u atile daya maklu tuk mai engtin nge min sha dan chu she chakin zo chak viau mai ila a thei bok si lo cho chu ka ei to lo mayang ti tur dang te nei bok sia pu min she thiam sham ro o karon mo thei chep to ka ti chuan a chalom ei tur chuan ka du thau che a ma se iti tur chu ba boy pui phot mai te le a ti ve ta ka chuan zomuan min va thla don nge keimain ka ho don lo thu ve kur pa chu ka zota I du zok zok ani mai alom a ti chuan kan ner sok pon thleng son min thla la keimain ka ho mayang taxi min ko sak thei bok chuan ka ti le a min thla chu a ti chi lo reng kapu ka va signal zeu mama inin thla zo a min lo pui lok ro o karuma ati chuan kanuya kapu hi chu o alo sha po hi ka van nei na a ngai to mayang kalila ati chuan kanin zui chuaka taxi chui bia em kabiak me khi lo om mai te kapu nen khan eng thungen soi kamit ta kamin en chuan ka zam ve lek leka thil tam tak ami ngai san em chu ni mai mu achak thu soya izon sak ati bokin ka sia ka ti le chuan kapu hi chu tlangwal ang mai hi nia ka zon sakalom ma se hei tun thlengin tunge ni ti po ka shilo kiuti ti in a hminga om bok si ya a hming tak po sha ta har te lul nen an ti le a ani chon nangini du ve em ka ti le ka shelo thiam chu a thiam ka tia ma se ka tui ve lem lo
kapu hian atui chil boka keima po hi kano panla hian ti ve turin min tia ma se ka tui lo na lampang takalo nia shat po hi ka shazau shan lawa shat vak po hi ka du chuang lo alo tile ma se tunge ni ahming ahmel tak ka muchak a in thup that na chan hi ka shachak ani ati chuan ka en ringa chan thatak chu nei nge yang beidong lawin zongla ila zong chuak thei em mang katiliam po ata ami zon ring chu akyang loka hian ka om ve ring ti sheta se engtin nge min nga yang le ti chu kalo ngai tua dai thunga hotoro min ti chuan kan ner na mai chu min van mu pe om lo ve ya lung oi lo deuh taka kalo ti chu wang po ni lo awahan bul muk thei tak em o tak takin lu toro kapu khana lo ngak rei to ngotang che kepo kal ka du bat ka ti ta ka chuan taxi poron thleng chu ni deuh maya ka kal o ti le taxi lam chu ka pan himdam takin wada ang che taxi khal tu chu nui hoka lutuk nge kalo shwai bo dai zok don pakhat la chuan alo ti le I thei phot chuan ma se ke chu min enin ani khai zui du em ati chuan engtia zui mo mak ti deuh tak hian ka zot le ta ru kho che tum kha ati chuan khai ka du lo lutuk ka ti vaka an pani chuan an lanui zui in pa chuan a hauna khop mai che ati chuan oi om kher lo lutuk ka lo ti ya ka soi chuan oi to pro ati ya a tungei ni ka ti chuan a kazan a unau padu tak ka di hi anui ang suk suka ka lei ka chwa ringot ka van mungai lo che ka ti taringuta ani tak tak bok chung ko in mu khom na po alo tel ngai om po ka shelo inin nei ni tur chu apui don khop mai a ti le ti pui vak ti po kha ka du em lo ma se I soita ka chuan hun hi kal chak khop mai kar le mai khi ni to a ka zam tual mai in ka sia ka ti le a I u hian bel nu lui ti vel te hi ni yem ka zot deuh phonga a chan chu an school ka lai vel te pun alo nei ve thut thei bok si bel nu lui mo pakhat kha chu nei ve lom ma se khuya nge om ti po tu man kan she to ngai lo a ti le chuan engma ka zot to lem lo kanin kot kan thlinga poisa pek ka tum chuan pek sa ve kan ni to lom anuya ani phut o ti le atlan chuak ngal mai bo kalu thak lo pui chu ka hiat nau nawa kanuin min lo mu chuan min lo mel rum lutuk kanui tlon vat khatiang angkhan min nui tlon lo mai te manza na atop na ni tia tuna itile a tho chua khoka nu tun cha tak tak to o abula chuan ka vachuwa akuta chuan ka soya nge in pa hi ka shil mai don achi lo lutuk nu achi yana chi lo lutuk kan ni ringot ka ti vata phim khurang che ati chuan a phal ti ka sha a phur zet chuan ka room lampan chuan ka tlan chho vata nu zan in hian kan chan hawin party kan nei don ania o kanu bula chuan ka ti le a in ti vezia lo tunte chu kan party top na tur tak tak ani to lom kanula na kan tha do na nu love you ti le abianga ka va fo fanga ka chan ten min lo ko ta ka chuan kanu chu thla in chu ka chwa san zui bok ka phone phorin kanu veng tur chuan kamiroi ho chu ka beloka kapu khan veng tu turin mi kha min petak tak bok nen kapu hi chu o ka du ve tho tani pasal po neila arukin lo chuak du po ni ila kapu hi kalam chang tur chuan ka ti thei mai don ani a tha ve tho thowe kalau thling o kalut nga la in thak vat ro min ti chuan ke po chu ka in thlaka ka maya chuan khwawang ka siam chop boka samlem atoi ka wa boka ti hi chuan ka in pe ta e kanui sak ti tak takila ni mai lom ka phun le sepa locks aron ti vak chuan engthil nge kalau en phok vaka zan in hian zomon sang kha run kalvia
nang ma hian poisa ain seng nim khop mai chak lo thei lo ania o I chak nge ngai min ti pa hian ami ta siai zewa in paina en don chenia ati chuan kalu kadom alo kalmo amak ka phur boxi ka zam tho boxi ma se tunge kani ti po she chuang lova apoi lo tura nga yang kati ta top zamsu I chakna a om kha lo en ve che se iti em in en don chenia min ti ya min chai zui le zeu zeu bok nen min chai reng su ka khel that thei lo pha mai tur sin ka ti deuh muk chan okay thin chelu tuk an tiri chu ka she zuya khoya ngei mu don khuma chang chuan baju ma changa lo chuak chu ka lo ti ham hama ka khuma khan tile khuma chan ron mu ta ro la ni chu ka en char chara a chang le ka thodeu hok zel zoman sang khoya nge imutang ka ti chuan sofa a soni du chuan imu theyang a ti chuan sofa lam chu ka va ena alo toire ulutuk lungai su itet tet nen ileng var varang nei chung hian min ti ni chu oi a mel that zia chu ma se nang hi ka va han mu om te ulo ti le khuma chuan kamu tha sau sawa nge mo nupa kan ni to lom le ka tinang nang nupa ti ve supin ka hnung lama tang chwa mi ron ko a ka nu te zona takala ni zui he pa hi talwak su inei tet tet nen khoi tham poi nei lo hi ti khan om mai ro ti le a ku chu ron da sang le a he pa hian eng thil nge mo sha ni ke dik lo fik ti te hi a shi om si lawa ma se a shi om mya lo ka mi padu mya lo te chu ni se tiang ang hian khum khat po ni se ka mu du bik teu lo mai nu pa po lo ni ta ila ka thil ngai to awang chuan ka nui khi char char nui reng su nang hian min lo ngai zong reng zo kem ni a ati du chuan teu lo mai a I ngai to na ni chu mo mai ro ti le in keima zok chu ka mu thata ya morning ka pui min mu rual chuan min lo ti ngal pu nang po morning nui sang hian ka ti ya mo thar tu ka te chuan I thau ma du ni kha o I chau don nen ati chuan ka zak chu ka beng te hi sen vek theyang mole asathian ka sahat hat ni mai hian ka sha ka pu chu ti za thak thei ka ti chuan ekdin nge thilvel chu ati sur chuan a pu khalam ka chu ka ti to re lawang kanu bula khan kalo in tiam to boxia cafe ti kha hun kari rup dewa ka ti chuan ka pu po lo bu ngat ni ma se so in pa khan a boy pui seng si lawa pakhat su chu ikuta om top mai se mo ati chuan a pu chu tiang te chu boy thak midang tin makan ti don lu tu ka sin ka ti chuan ka tunu dua ti ni to lom ati ve mai boka cho te khamin room te chu ka ti fel veka chomma chung chuan in leng kan nei ati thayang thing puilum reng in ka ver boya ni deuh maya tha ve deuh mai chu kan pa hi nalama po akal bik lawa tlem chuan ka zak lu tuk tur le nuam lo ka ti tur laka min venga ni deuh ber mai alum awang chuan ruma kalin ke in bola thomno hak tur ka zon na lama ka le kha mu chu thil sha chwa ka nei ka pa le kha thon chu lo ni renga char chak vew ma ila tuna chona hun re in ka she box se lo nakina ti hian lo om phot ro kala chia rang che tuna chon hun ka nei lawa ti in chadeu chuan ka da chale mai boka in thakin in hnuai lama buk chuan ka chuk le vat zoman sanga POV chanpa tunlai hi innu omdan te hi ichik ve nga yem tiamin zo chuan engtin vak nge om chik chanpa nga yem ni ka tim ya chu tiang angin eng em chu ni chuang lo ka ngai to na wak thui mai te po ni mai thei ani alu thak lo pui hi anwa pa hian ati ya
nui sukin adu dan danin om theya lom ma se ti in ka ngoi ta taya ka ho phot ti ang tun lai phei chu kapu hian min haw ringa zan rei tak tak thleng hian na thok reng su min tia du angin ka nupui ka uap lum lo thu te suya ti le in sam chu ka tuaya nupui nei hi chu i ngei don ani hi ma se acha nupui nei chuan tlangwali nei to lo ti kha hriala o min ti chuan nui chung pokin a hri om dan le anom dana in anglo nei ve thuai thuai te in lama ngai tua tu le bai pui tu nei po hi ha dam thlak deuh mai ania adara ben thek thek pa hian ka tia anir ne samai ke chu ka nei du ri mai mai don lo ti hian ka chen phot don mei chai chun boi thlak mai mai du ang pon kanom thei to don si lawa in hau ti vel te hi ke ka pe lo ka ti chuan lu thing mat matin ani phot du dewi nei huna chuan ti in ka ho san ta daya ho kong tlanin kanin nei dan te top te chu ka ngai to le ta kanui hu ol sam taka in kop in zui te hi chu ho tak hian an top du an ti te chu ka she chuak le a ma se ke chuan chu tiang ang chu ka thlen tir ve don hau lo in chung ka lut cha chu du tak ilo ho to mo iwa ma em ve vo in chu dar som ti na phun sep boka chu ta chuan boina omem ni ka ti su akut ne na phar me chuan ateu lo mai ilo ho ma ve bok sia ka ti mai mai ma se anuam anui bar fara zan in hian engthil nge mo sha ni idam chamo ka ti chuan kadam chalu tu ka lom nang zo nga tingi lo ho ma min en kiau chung hian atia ka shok thian kharin ka chaw deuh mai mai in ti fai ka du ti le room lampan chu ka rwal ta taya ka du thailo lok lok ti le meron tlan pe la engthil nge ka ti chuan ta kha lo om phot ro ruma chani lu thairi lawang a hnok lu tu then deuh vur fun bokin kamel ngur ta ka chuan ti te khatian min en su thil te va e phot ro vo in chu thil tui te mai ka siama chu chu lo va e phot mai te che o a ti chuan khoya nge reisu ang che ka chawania ka ti deuh muka ole te reng mai kal ro ka re lawang ti le akut chuan kal ro ti nan min vai le a ka kal son ve mai bok sarazo munun pui pio ve ruma chuan lutin ka bek ka thom in thak na tura ka da chu khum hnoya ka da lu ta ma se wa han lang sa reu tak em o kapu chu om se chuan a zia deuh turania chu pa po chunga tinge mo zan in khera lo ho ma deuh ni oi kapu kaphuna salutuk ma se min man chwa ka hlawa wangin kanui luya I ei zo to mi ka ti chuan zo to chu ni hi chuan engthil ngei lo ti a khum lampang chu bi deuh dhuk tu ka vadin hlia wat ka ke in ka chhir phei ewa ka tho deuh huai mai a du tak pa a vo in chui chaw ngot lo mo local ro khuma hian ke inupui du tak le fel em hian kalo mali sangche khum chunga om pa chuan khuma chuan a pheya thenghi ro in bal ka ngai chuan ithil siam khu marcha ti thak vak vak to su a om to ko omania a ti chuan mi pa ve si thakiwan ngam lo em ka ti chu du lo nga nganyang chu nang ai pon ka ngamang I mi pasha te anga thak e ngam lo ang kha ka ni ve mai mai lo a ti chuan ani chuan nga tinge thaki ti kher ka lo ti fata ina hian kanu pa chap kan chen lo hi kanu le kapu te po an om ve veka taran ni to a thak e vak vak chi pon ni lo chu lowa thak ngam ti wanga pong po e cham kha ngai lo a om to ko om ka ti kha nang po insum deuh tong che chuan a thak ti mai lo chu atui lu tuk anui pa khera kalvat mai ti a faktur sing tinge I soisel kwal tu khera ka ti chu ka soisel po ni lawin ka fak che ni chu
chuan eng thil em ngei lo ti a ti le tak daya chuan ka sam chulin ka ham bai pa ya vain bol vat vat ro chuan lo mu vat vat ro zan in chu ka mali sang che ka ti kha ka ti chale a ka chau khop mai ti le bathroom ma chuan lu arwal zui ngala rang lu tukin khum hnoi chu ka ena ti khan lo om ro o kapu kan bel lokang ti le ka phone ka la a kapu in ko la lak rwal chuan pu ka kalangai ania o engtin nge ni don ka ti sur sura ka kuta lo da tot phot mai ro lo in ve sung che o a ti chuan engthil mo ka in lo tur chu ka ti ya lo in lo la ni mai i she mai don alom a ti tak tlata chuan ole ka ti ve mai boka a nu re lo te a nu la pakhat hian hei hi pu berin uzo thana tan bi ka tia nang chuan lo in ve su ati che ni chu a ti chuan engthil nge ron ti tu chu ka ena in bua zo ti sha teuh hian a taksa po lo hu dewa hei hi atui lutuk kapu kha min pe ve a chuna khan kha in ve turin alo da ni kha ka in ve hlau khop mai kapu te mai mai chu ka ti deuh bul bula kha in te che a ti chuan angai lo a chi lo lutuk kha I in ma chuan kalson lo turin alo tia in vadro ka lo ti fata nia pu ber khan in zo ma chuan no pangchha lutuk lo ding ro ti le tlak popa ka lo ner na sangang mai hei mo tui deuh chu a ti chuan tuye enga tinge engma ale peka po ka du ang o chuan chuak to ro kanu pui min malis don kha local to ro min ti ngal boka ka en chin eng tin vak ma om bok si lo kapu chuan eng thil nge mo ti tum ni ti ka lo ngai tua dai thung chun zom le tur